Rhyme and Reason channel thir tu zong te in zawain chi bai ka buk chawa mani de long video kan chua ring tu nun ring tu zin kong ti kan zir ho to a Exodus pathian in Israel fa te thalera kum som li zat mai alo shoi kwal na chan kan zir to a kan lok pui te pok ringa la zir lo la en lo kan omani chuan description a hen a link oma tin achunga khian click turin awm boka kan lo en theu donia khami chun zom nang reng deuh kha tun video hian kan nei dona Israel fa te khan thaleran om chung khan achangin pathian an ti thin rim em achangin pathian an ti loma khata tang khan ring tu te hian engtinge pathian kan ti thin rimin engtinge pathian kan ti lom thin ti zir chhuwa kan tum dona chumi chu kan hria chuan pathian nen kan inkar hi a thasatanga pathian hi kan dorna ti lom dan le kan ti thin rim pal tur in ven dan kan zir chhuwa ngei ka ring ani ngun takin kan ngai thale don nia Rhyme and Reason. le kan soi tong khan video ma sa tang khan tun video hian thalera kan la chamanga Israel fa te khan pathian engtin yen ti thin rima Israel fa te khan pathian engtin yen ti lom ti kan zir ho dona khami an zin konga khan chu ke mani theu kan zin konga hian pathian ti lom dan te pathian ti rimpal in ven dan te kan zir chhuat thei hi kan tong trai na nia tuna ilo zir tanang le pathian an ti thin rim na pathian an ti thin rim na masaber mai chu an phun noi ni hei hi Exodus mun tam ta kan hua ti khan ai gupta tang khan pathian na hroi chuak ta an zin konga khan pathian laka ten phun noi a tin mun tam ta ka chuan an hroi tu te Moses le Aaron a hne na laka khan an phun noi thina eng wangin nge thituri min hroi chuak ai gupta rama kan omlai chon sa te kan hmea eng ma kan ngei lo heta chuan manna kan ringa awan nin om em te te pathian in vamim te ape ka ngai pha ti khan an phun noi ne se ema achang phei chuan an nun hlui an ngai ni keini pohai kan zin konga hian kan nun hlui ngai ten kan phun noi thina ka chuti khati lai chuan an ti hei speaker tam tak te pon an sual lai soi nuam an ti hei phun noi na chi khata ni ke chuan ngai thak nom hi ka ti lo em ani eng po chu ni se pathian le hroi tu te laka phun noi hi pathianin a hot topa tin an din mun awangin an din mun kha engemaw hlek ni se pathian le an hroi tu te hnen hanan voi zunga ai gupta rama chuti khati an tia an nun hlui khan nuam em in boy an tan na kha an ngai ta thina tin hei avui vai chi ang shim khan an oma in hial na te chuak noi thina ni kha phun noi na hi mun tam taka pathianin a huwa pathian ti thin rim thina ni le kemani thau khaloin ngai to tai la kan nu na senglu dang lalpa chon lom fo ro ga ti le pek thinang lom ro ti eng din muna po dingila eng po kal tlangila kan din muna han kan lungoi lo ni thei thareng ani lo pon kan chan te chedeu ngai chang te kan nei ni mai thei poilo amai ro chu lalpa tak pathian ai chon lom reng tur ni chu kan ti tur ni pathian a vui vai te tin pathian ai o tu ka ti maya kan hroi tu te vui vai te pathian huat zong an hei kan ko thana te mo ko thran chung kan rong bol na kan pola te mo hroi tu te do reng soi chereng hroi tu te laka vui reng kan om thin hi heng hi ti lo top tur ni pathian thin rim na kan thlen the ni kan hroi tu te laka enge mo han in fin chua chang amo rod na siam chang ta chu omang amma era chu vui vai le zong te amo khatia vaphun noi shim nuam ti chi te anoma khang kha ti lo top tur ani lom reng tur pathiana te kan hroi tu te po khang te khan choi moi thiam tur aluni ta ni le apani na chuan pathian an fia thin ani rin hlel na pathian an ring hlel thin ni sap tongin testing god hei mun tam taka oma pathian an fia an ring tok lo thina amakang reng tro zana me alien
chuna chumin a hroi vut renga thil mak na sata kan hmuwa ai gupta tanga hroi chu te khan thil mak hmu tur tamani khati chung khan pathian in la ring zo chong lowa an fia thin ani an fia na la re em chu exodus bung som pasari hei hi sama te tin isua pona sai chok le a I ahminga khan meriba in nial na ti na ni meriba ti te an vua masa hi fia ti na te ania I ngating e thituri min hroi chu tu in dur pokan nei hle ne matia arona le mosia la an vui chia mai nial chia ma mosia khan lunga tangin atiangin voi ni vua tui aron chuak ta ni kha chan chin hi chu kan hravek mai mosia pakhat che sual heta hian ramtiam alu lo pha nge pathian hi thin rim em ani pathian an fia wang khan kha example pakhat lo ni ta se I numbers som palina kan hmu chu ai gupta ram le thalera ka ro puina le ka thil makti te hmuwa chu tu chung po voi som zat mila fi ati e voi som zat ati hi hey figure of speech kan tiang voi tam tak asoi na nge voi som che che ati hi bible zir mi ten ani nial na te po ania eng po ni se I khati khan thil makti tam tak ten hmuwa a ro puina ten hmuwa amara chu an la fia arin tlak tak tak ngem pathian hi chu thi ka ti angem hetia kan ti hian tiang mai mai khanan boya kha ka pathian hian heta hian Israel fa te kha chua chala ni thian rin hlel na ti hi han lu chil le develop pa do a chan chu zona tam thei em em heta hian pathian chung chang le pathian na ke inkar a hian engkim mai hi akipakoin kan hria thiam lo te po trong mi lo pom mai tur nge pathian ti thin rim a hlom sia nge zona te han siam ve te hi thiang em ti te zona lo om theya chu wangin pathian rin hlel na ti hi han lu chil lokala example thalatuk mai lu ka bung khata khan oma chumi mang chuan le headline example thalatuk mai hi gabriela angel te zing lar tak mai kha mi pani ne nai lara fan nei tur thu shil ve ve ya ashila te chu zakaria puithiam lalle mari iswanu ania pakhat chu johana pa pakhat chu iswanu tin gabriel an thila shil khan zona an lo nei ve ve ya ma se headline an lo nei mem chu zakaria zona hian gabriel ati thin rim em trong thailawin naw pian ma trong thailawin a siam ta ni amar chu mari zona chu lom em kim takina chang ani eng wangin nge I an zona an rin hlel na kha pakhat shema oma pakhat lom em chan sak veka om ti hi lo ngai to taila zakaria chu heti hian gabriel khana shilani I trong china ru shiat an ye in pui elizabeth chuan fapa hrin chakang che ahminga johana isadonia atia fapa dilina lo trong trai thina ni zakaria hi ta hena lang chiang renga chumi chana chu a oi lo ani kanu pui upatosia ke ko upatosia ti ani na ta ga son an tha tu te han ngai to se tunge upato te wa fa nei abrahama tha te zinga pui thiam arona thak tu angani zakaria hi ahun lai chuan chu chuan atong trai na le an nampa bera pathian na thona kha achunga thleng ve tur kha alo ring hlel ni hi rin hlel na dik lo ani ta ni mari ro chu engwang engtinge ka nei thayang naw pasal ka nei silowati asa yom je chu biology te pok thiam ve virginin naw an pain an hring theili nem ati adil ponilowa amain pathian du sangna chanwang ania tin adaut azo na ne hi a chiang kuang em zom tak poni chu wang chuan that taka chan sakin omani le chuta chuan enge ani nan lo na zakaria chu pathian rin lo na disbelief kan ti sap tongin chumi chu an neya hemi rin hlel na hi pathian tan thin rim na ni tin mari ro thung chuan hriat thiam lo daut kan tiang hi neya pathian a zot ani le rin hlel kan ti khan pathian thilti makte hresin a thilti theina te po sin kan trong trai na zone te po ni sin kan lo oi lo kha thil swal ania amara chu zona mo hre thiam lo kan nei changa lal pa hetla hi kan hre thiam lo min shil fiaro ti te chu phal vek ani chu kan lo hre ta tan kan lu chil lo kan ye le taila manin ngai to ngo
ปัทเทียนกันริงหลินกันเฟียทรีเนมซักรีโอโลอังคันกันโอโลทรีเนมอิสราเอลฟาเตนรัมเตียมากช่วยเจ้าก็ช่วยทั้งเจ้าสุดาชวนนังมานินนวมตะกินินอมังา promise land รัมเตียมาชวนน้ำมังอินลัลรัมก็เพียงเจ้าอติมลาช่วยลายจานาเลตลายไอ้ลาร์งัทิลมักเต้นหูลายคานปัทเทียนินอันไอตัวรับเปโลมายังติดเต้นลาวนี่เกนี่จะพอให้ดรอปัทเทียนเห็นกันมามองวินเปโลมายังติเฮลาวเห็นกันเรากูนเลทรีนะไว้ขัดมาแล้วริลตรามชินสีเราเฮเละขัตตาขันมานี่เราอินเอ็นเฟียไตลาโชไหมอัปปัทุมน่าจนปัทเทียนติดหินริมนะจูมิเลมเบียกไอดอลวอร์ชิปนี่จู่เอ็กซ์ดัสบุ้งสมทุ่มปนี่ขันให้มีจันจินให้จูลาร์แล้วตัวก็โมเซียอันช่วยตัวป้าเบอร์เมคาสินัยกลางอโลนะทุเปกละตูรินปัทเทียนเห็นนะจังยินอับบูชุ่งขันโมเซียตะเลวจูเบียกตัวรันตัวบรวกอันหูตัวป้ายนั้นเสียมแล้ววางคันอันรังกระจักเตข้างเตียงอันคันเราโคมาอารอนเบียกตัวบงเล็มอันเราเสียมตีระจุดที่จนอันเราลามหัวเวลาเราที่หุบไม่นี่บรวกอันหูตัวป้องเราบรวกเรลัยคันมุนสังเบรันดาอันเบียกชินอัทวนโอยเลยอันรินตักปัทเทียนไอโอขันเราเสียมนี่จุดบงรังกัดจะก็เสียมบงมิเลมเสียมศพขันเราไปหุดไม่นี่และเหตุการณ์มานี่ฮันนี่ไงตัวเจียงเลยตรอให้แคมปิ้งไลท์รีทรีตไลท์อินโคมทำไลท์ไบเบิลสตัดดี้ไลท์ส่วนปัทเทียนให้อันนี้นั่นตัวระตะปกันดาทรีนแกมานี่ทิ้งลงอ่ะแล้วเบระกันดูงอยเกมานี่หันไงตัวฟังเห็นไอเหล่าเล่ไอทรีเล่อารมณ์บอลดูกันในบิ๊กเราอามาจุดบรัวกันเรเดว่าโมเสียโปสินในตลางานเขาตัวปานั้นหลอนซะนะเองก็มาบรัวกันเรเดว่ามานี่กันหันตลาจุดตักส่วนปัทเทียนเล่มให้กันไปเฝ้าเทรนนี่ซุ่มเตะกันง่ายรู้เละแต่แม่มามีปัดไม่เชียนนั่นลำปังเตะกันง่ายรู้อินปัทเทียนไอเกมานี่มินคอนโทรลเลยแต่โจก็จึงกันหูนมตีจงแต่กันตุยจงแต่ที่ขันปัทเทียนมุนสร้างหลวกันทิ้งลงอ่ะลัลเบอร์นะเกมานี่นะกันดูเปอร์กันไงตัวฟังปัวที่ลมกันจากเบอร์ค่ะปัทเทียนนี่เราชวนมีเลมดังให้มีไงด่านมีลมโหนี่ดูนะแต่กันเราปัทเทียนเช่นนี้ข้างจงเขาบรัวกันเรเดียวเฮียนฟิล์มคุรังไอ้คอมเมเกมานี่ปอเราอินเจียงไตละชอมปัทเทียนทิ้งริมนะปฐุมกันสอยปัทเทียนลมนะเวทุงอิสราเอลแต่ขันเองทิ้งเงี้ยปัทเทียนนันติลมอัปปะขันน่าจนอัทวนโอยินให้ obedience โอกันเชียดเชื่อวังยินให้จะใส่ถุยปองไงหรอปัทเทียนอินอิสราเอลฟาแต่ค่ะดานเฟลตักอันนี้ไลจินดานตูร์เตอันดานตูร์เตอันเอเลอินตูร์เตเทมเพลนเอ็นคอลดานตูร์เตดานจรุกเลสอมปฐุมอเปียสินัยตลางทุสอมเปกจังอินทรันินเลเวติกัสทินรัมเตียมันกายโดนะมอพายดิวเตอร์โนมีโมเซียนสิเลอาดานเฟลตักอันซอมชวนอันมานิตานะทรายเอ็มตูร์อันบุลเวลนำเตลักไอน์เทียร์ฟิลิมเทียมอันบอลฮอนไกลโลนตูร์เตอันมุยงิลนตูร์เตทินอันมานิตานะชัตุรันิน relationship อันมานิเลนมานิการอัฟเฟลตะกันอมเทดานตูร์อัปเปกอันมานิตานะชัตุร์ปกขะอันซอมขันปะเทียนค่ะอารมณ์ทรีนอันนี้เล่ดิวตัวรันมีบุงรุกจางรุกจังจางกูอาจารย์ให้ที่เฮียนทูกันหูทินแห่งทูวอยน่ากระเปกเซลฮีอินทินลุงอาจามเรงอินทินลุงเห็นอมเรงตัวนี้ฮะที่อินฟาเดชันเฮมง่ายตักินอินซิร์ตีเรงเตะเตะไล่จังอินซิร์ตีตัวนี้อินน่าอินชุดไล่เตะก็ง่ายอินกัลไล่เตะอินมุดไล่เตะอินโถหุ่นเตะอินสอยทรีนตัวนี้เองติกไล่พอยน์ที่นั่นนี่ไม่ให้จูทินชินเชียนอาตานอินบันอินเซมังอินมิดลินมิดอินการ์เซลเชนอาตานอมบกตัวนี้ทินอินกงกบียงอาเตอินกงขาระเตอินเซียกตัวนี้มูเทนตาร์โชกเลอินตักซาเลอินเอ็นไอมูเทตัวระเตดัตละเราตีอมเจจูเฮดานเตฮิอาจิลบรูเตดไลเตนคอยนอมไลปนเองมุนาโปอาติตบไม่นี่เกนี่ฮิอิสราเอลฟาดไอน์กันวันเนี่ยไบเบิลมินเปกิมจังต
takin Genesis chiang lu tukim min pe a thil zong zong in tan na thupuan thang in thil zong zong to pa khun to phuna Jerusalem thara kaldan tur zong zong te kim chang takin min pe a isua thu soi te kan chiar thei to a chil le zual tur ani a chil bur tur he Bible he I chu chuan pathian hi tilom train kan thei anga chiara kan zira a Bible study and election culture Sunday school te hi tu tur mani muna chiara chiar me tok lo a zira zirte a chil burtur ani Bible he le chu chuan pathian tilom ani apani na chuan temple chunga thilti chi englo rim tui hal altar incense hi arona an puithiam lal berkhan englo rim tui kha a hal chho vut turania chu chu engtin kan mu exodus bung som thuma tin aronan chuta chuan englo rim tui tak hal tu rim tui hal turania tuk tin khonwarte ti fai huna piang in a hal thin turani tin aronan tlailama khonwarte a chit hun chuan rim tui chu hal thin turani chu in tha te thlenga lalpa ma rim tui ani rengang lalpa ma rim tui chu englo rim tui zinga khonwarte ti fai huna aron hal tlaya chit huna hal omje chu ni leng me khu chho vut rim tui kha pathianin rim tui ati em ani ti heta hian kan hmu ni le khami rim tui an hal na kha mosia biak bu ga tang khan davida temple asana ni he kan shavek isua thi chia khan puanzar kha alai taka thler ti kan muwa chu pathian le mishing in kara puithiam din ngai to lo atlang takin kan betheve kani chon temple chu building ni to lawin kan taksa hi nia korina kan huwa tin veteran puithiam kan nivek to ni ti omje chu pastor kan nivek ti na ni lova tlang takin puithiam kaltlang loin pathian hi kan bethei to ni du hi chu rim tui hal ta po chu mi zong zong kan ti ve thei to ni ti na alo ni ta chuan thupuan bungriat kan en chuan englo rim tui chu mithiang him te tong trai na ni ti kan ria chu I suwa zoi tu te ko shan te nang le ke te na kan tong trai hi rim tui chho vut pathian tan rim tui em chu lo ni ta ni tong trai vut reng mai tur ni leng in a khu chawani ti hun ol kan ne pia in tong trai tur kan chele kan tong trai tur tin mani ten chungkwa ten polang ten ko shan ang ten tong trai vut reng mai kha pathian atiloma tin a khu chaw kha rei viong ti kan ria rei tak te po lo tong trai tur alo ni chu chon pathian atilom thin le apathum na chuan pathian tilom thil hlan sacrifice thil hlan ni kan hrechawa sual thoina ang chi thil ti sual pala in tlen faina ang tur chi oma tin a hun bin e in thoina te oma tin a hu ho ti chi te po oma thil khan hlan hlut reng mai ni le I thil ran hlan te angai to lo a chan chu kan sual hi ran thi senten min tlen zo lo wa pathian zokin a fapa aron hlan to ni cross a khan thil hlan angai to lo keinin kan in hlan seng si lo kan sual na tam si a pathian zokin keman kan hlan ange atia fapa nei chun isu hlana engma hlan angai to lo amma ero chu heta hian chumi hlan sakate isua poma athi le thona thil hlan ro pui ber poma I chumi atrangamal somna changtu te hi beisei min ne ve thunga chu rom bung som pani na kan mu angin in thoina nung le thiang hlim le pathian lom tlang ni turin in taksa chu in hlana ka nge na cheu ati ran hlan ngai to lowa amara chu a phu te ro chu a fa pa min pe tu in a phu te ro chu keima ni kan taksa kan hlan hi ni chu ni poimo ta em chu kan taksa hi I hlan turin kan ril rui siamila heta hen testimony tlem han soi ve ka duwa kan office hi Noida oma Delhi cheng kan nia kilometer somni pathum vel ania hlat lam hi kakal lampang hi dar kar khatvel ho lampang hi dar kar khatvel ania ti tur hi khavak lo ni motor khalpa khan masa thil mol te ka ti ve chu hemi hun chung hian ka hun thaber pon ni lo traffic online ya ka mitte kalkong enangai ta amar chu ka beng hi pathian he na kan hlan te ang ka ti ve ka beng hian a thu te tin hei theology
thil chi sang te philosophy te sermon te Bible study te ka ngai thatlut training to mi darkar ni tin mai chu office kalpa in chu tiang chuan kum tam tak ka ti ve ni mak khop mai ka hun thaber pon ni lo ka taksa peng ol chun beng chau te me kha I ka hlan kha pathian lo pom ve a hei pathian thu te ka riat thiam pha trawa tin hei kan soi ve ta mai ni khatlai ka zir chu kha I ama khop mai voi ni tlang hian pathian thu hi ka tui em nuam ka ti em ma hei ka soi ve ta mai ni ama khop mai tro pathian hi chu thani I mit te I ka te I beng te I taksapum I theina te I tha te pathian tan han hlan la hun thataka mi tran pui nan te thuzir nan te ama fak nan te pathianin avahan mal som na sadon em ke chu ka hun thaber pon ni lowa ka beng chu ni ka hlan ni chu ni thil hi hlan tur mani in hlan tur ni tin me hen hlan nem deu tur avaro pu em pathian thazia kan hu ni le khai kho mango pathian engtin nge Israel fatihan ti thin rim thin pakhat na an phun noi pathian laka le shroi tu te laka le an din munazir khan an phun noi an nun hlui ten nga ya khatian khan in ti thei takin an oma kha pathian in ho ma pathian a hen lom breng tur ani le pani le na chuan pathian khan ro pui takin lang takin thil mak tenen a shroi renga chuti lai po chuan pathian an ring hlan fi train kan nun thawin enila pathian ha tho te ro pui tak kan mu tong kan lo la ring lel fo em kha khan pathian ti thin rim train tin milem biakin mun sang ber kan thin lunga kan ril ruwa pathian hi kan putira boru ka omlai chuan kan ti fo mai boru kan re dewa kan ho tu te mo engmo han bo dewa mo sia tlanga lon ang khan thil langin pathian hun chu lu fo mai milem biak na hian pathian ti thin rim em ani tin eng tenge pathian tilom thu oi bible hi chil bur tur zir tur chiar tur hu ho te mani te in tin soi te po chila khatiang khan mu thaya dareng mai tur tin panina englo rim tui hal hi tong try na ni kan ti kha tong try vot reng tur khu chho reng mai tur ani hu ho te mani te chung ko ten tin pathum na thil hlan tuna thil hlan min phut chu kan taksa nge hi ni pathian tan ka pe nang chuta chunga kalang hemi hun hi ka peang keima he ka in hlane tia kan chet chua hian pathian mal lo som thin ani le kan thu soite pathianin itan mal som ro se amen